Awle, tun tumah chuan hei Zonet ina raltlan chungchang tih an kawm ho na den den hi kan ngaithla thuak thuak ang. Umm nia hei kei hi Khawzawl a seilian ka nia, veng leh seilian ka nia tichuanin eng nge nia Khinglai border hnaia han awm chuanin thil tam tak te hei tih tih kan lo hre ve thin a, tunah pawh hianin ka rilru rawn lang a rawn lan ber danah hi chuanin tunah refugee te kan han nei a. Tam takin thawn let tih te an han sawi a, amaherawh chu a han ngaihtuah tak tak chuanin thawn let bur mai chuanin tuna a tam tak te hi eng nge niang tunah pawh hausa tak tak te an rawn awm an ti a ni, hemi Aizawl chhungah ngei pawh dawr nei hausa tak tak a ram mite ai mah a rawn hausa lian chak te an awm a, amaherawh chu tam tak ve leh thung khing lai Khawzawlah te Champhai district chhungah te chawi tur mumal pawh nei lo. Rawn ral tlan liau liau asylum seeker tak tak hian awm ve tho a ni. Chung te chu khami eng nge eizawnna atana mi rawn hmang tu te hianin an hmel an rawn ti bal ta thin a. Chuanin hei drugs chungchangah pawh ni ta sela tun. Ka lai kha chawl lawk ila a sawi ka lai teh kha nia hei kan sawi fo tawng khan tun hma atanga ka sawi hma atanga ka sawi thin kha hei hi a ni a nia ih ral tlan kan tih tlan mamawh tak tak harsa tak tak kan awm a. Chutiang mi hausa te khanin hmai kan hmai mi rawn ti bal thin a ni. Chuvang chuan anni ho avang khan kan hmai a bal thin a, kha tak kha tha kan ti lo a. Ih kan sawi na chhan kei phei chuan ka sawi ka au chhuah na chhan tak zawk a ni a. Mizoram mipui tam tak tena min lo hriat thiam pui tura ka ngen duh cheu leh ah min lo hriat thiam min lo hriat fiah sak thin loh na lai tak kha hei hi a ni. I thil ti thei sumdawng thei ti tak tak eh sumdawng an tia eng emaw ruih ruihhlo lampangah phei chuanin nasa takin ah mipui duh loh ber pawh a ni a. Anni ho hian keini ral tlan mamawh tak tak re thei tak tak hi tah bar Myanmar ah pawh in pawh nei lo tak tak te kan ni a. Chungte chu kan rawn tlan tlawk tlawk a, amahse anmahni vang khanin Mizoram mipui huat kan hlawh a ni. Anmahni khanin keimahni ho hmai min rawn ti bal thin a ni. Chuvang chuan anni ho kha dan fel takin hrem rawh u. I keini ho hian min hmer ter thin su tia a hma atanga ka rawn direct deuha thu ka rawn sawi chhanna thin kha a ni thin a ni tih kha kan sawi lang lang lawk duh a ni e aw. Hei tlangkam kan hriat vel danah pawh tlawm em em a ni. Tawlh a tam a. Amaherawh chu hemi hi chu keimah thlir danah chuanin Mizoram buaina awm sa kan infrastructure law and order lamah pawh ni se Khinglai border area velah pawh a chhiat zia a lo chhiat tawh sa zia rawn ti lang chiang tu mai mai niin ka hria. Aw a chan chu tunah hian ral tlan te hian a hran pahin khawi lai post mah khi an rawn ti kual lo a ni an rawn lam bun em an rawn suasam lo a ni kawng tha awm sa lutuk ah khan an rawn tawlh ta mai a ni chuvang chuan helamah pawh hian kan infrastructure Sir chhiat zia leh kan security chhiat zia a rawn ti lang bawk a, mawhpu chu an ni lo thei lo, a chan chu an rawn keng thla miau a, amawr chu bul ber zawkah chuanin dang keng kawhtu tena hmalakna uluk zawka siam angai thil har tak a ni a, hei hi chu zirlai te kan ni angin hei. A khalai kha a ni khawp mai nia hei an rawn tawlh nasa chutiang rual chuanin a gate kawng tha pangngai ang chi te ah hianin a ni deuh tlangpui a, a. Chuai ngaihtuah kha lo sawi kha kan theih tawk a ni a, dan siamtute kan la ni chiah lo deuh chungah chuan sawi kha chu kan right ni pawhin ka hria. Kan Indian Constitution hianin raltlan chungchang hi fiah leh chiang taka tarlan a nei lem lova. Tin, Passport Act te, Foreigners Act te leh Citizenship Act te hianin a huam tel chiah bawk si lo nen hianin refugee policy khauh taka kan ken kawh tur hi kan duan a pawimawh ka ti em em a, kan hnampui an nihna zawnah khanin keini pawhin a tha taka kan lo dawn sawn a, kan duhsak pawh hi a awm ve reng. Amaherawh chu an cham hlen dawn a nih chuan a ram miten resource kan inchang dawn lo ta. Tin, kan duh tlang vek kher lo maithei. Bakah dan mit atanga thlirin thil tih chi pawh a ni lo. Chuvang. Khalai kha han ngaihtuah chiang lo ang u. Ngaihtuahna ti thui tak kha lai kha nia i pahnih tun tuma video ah ngaihtuahna ti thui pahnih machina sawi hmasa leh tuna mi tak kha a dan pawhin leh a ram mipui te in a cham hlen tur ang pawha kan kan duh kan duh kher ka ring lo a tih leh a dan pawhin a tih chi pawh a ni lo tih lai tak hi a ngaihtuahna ti thui tu a ni maw hei inpumkhatna Mizo rilru tak chuan inpumkhatna tih kha an rawn sawi lang thin a amaherawh chu tih a dan pawhin a phal lo va dan pawh dan nena en pawhin a mil lo a an tia chuanin a ram mipui te pawhin kan pawm kan duh kan ring lo a tih lai taka kha a inpumkhatna inpumkhat tlang ram khat a awm tih kan sawi rual chuanin a mipui te ngei ngei hian kan duh lo zawk. A ni A ni mai lawng maw tihna kha ngaihtuahna a rawn awm a kha tak kha a mihringa te kan pawimawh leh na a nia. Chuanin dan chungchang phei kha chu hei dan hi mihring siam a ni a, ih kan in kan keh darh nana dan te hi awm ai chuanin ih kan inpumkhat nan dan te hi siam zawk ta ila. Dan dan hmanga ih dan a awm a awm teh lul mai a tha lutuk. Ih dan hmanga ih kan keh darh kan inpumkhat theih dawn loh ai chuanin ih. Dan khanin min tipum khattu dan te kha awm thei zawk ta sela tih ngaih dan te keimah chuan a awm thin a. Hei Myanmar ram chungchangah pawh ni sela ka sawi tak loh chak lo viau nang kan zep tel lawk ang a, dan hmanga danah khianin tunah khian mawhpuh vak mai la an danah khian a lo awm tlat a ni. Hetianga tih theihna dan an dan hmangin an che a, an dan hmangin ih engtin kan sawi ang hei ti hianin Mipui tam tak duh loh, mipui ram keh chhiatna, ram buai a thlen pha a ni. Maw i an dan buah khian a lo tarlang ve bawk si a, dan hmangin ram khi a chhe a, tun hnuah chuan ka hre chiang lo a, sawi sual chuan min lo ngai ta mul a. Aw khalai tak kha kan hriatthiam i sawi tur chu tam anga marawh chu kan hriatthiam nan sawi awmzia tak zawk a chu dan a hi kan inpum khat nan ram that nan tura dan hi awm a ni a, amarawh chu a tha lo zawnga kan hman a nih zuarin ram hnuk chhiatna, keh darhna, buaina te pun nun Tu kha a ni zel thei a ni tih te kha kei keimah mimal ngaihdan ni chu hei hetiang politics vang nge khi a chutiang a sawi pawh ka tum lo a ka duh lo bawk a ka hre lo bawk a amaherawhchu keimah mihring mihring na atangin keimah ngaih ve keimah hmuh ve dan ka rawn tarlang mai zawk a ni aw. Tin, keimahni ina kan mihring mihring na hlauh chuang si lova nationalism thlirna tlang atanga thlir a refugee policy khauh taka kan kenkawh tura kha kan duan a pawimawh ka ti em em a ni keimah. Khalai tak kha a pawimawh a an fing ka tia zirlai an nia tuna hei an rawn tar lang ho hi kan mihring mihrinna hlauh chuang si lo tih tawngka an hman te a mawi lutuk a tawngka mah chuan a mawi ka ti tawp hei mihring kan nia kan mihring mihrinna hi kan hlauh palh ang tih hi hlauhawm lutuk a hei kan mihring pui te hi mihring ang kan kan mihring pui te ngei ngei hi mihring anga kan hmuh theih kawl chuan in kuchin sa sei an tia mihring ang mihring kan nih chuan kan mihring pui te hi mihring angin Kan hmuh theihna kha kei chuan hlu ka ti lutuk a ni. Kan chunga thleng tur kan duh lo chu midang chunga pawh kan ti lo tur Bible ah pawh lo awm deuh awm ang deuh khanin kan duh loh thil kan chunga thleng tura kan duh loh thil chu pawh midang chunga an thlen hianin kan lei nat thin a ni. Khatiang rilru kha ah mihring mihring na hlauh chuang si lo tih chungchang tawngkam a rawn hmang kha ah pawimawh a pawimawh sawi tur a tam a pawimawh khawp mai a a mawi ka ti khawp mai khatiang tawngkam te kha maw. Chuanin ah hei ral tlan tlan mamawh chiah si lo. Vei vak hi kan tam lutuk a, mahni hmasialna avang te rambuai den chhana a tha lo lam zawnga advantage lo la khan tam lutuk a nih chu. Heng hian i kan Mizo thalai rawktu, runtu, damdawi tih te eizawnna chi Chawl lawk teng a dik lutuk kha hei raltlan chhuan lama i raltlan Rambuai chhuan lama khatiang thil rawn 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 run tu kha an ni fo thin ni tun ang lai ka inhnialna bulpui ber pawh an rawn run fo che aw thil thil tha lo an rawn keng a ral tlan kan nge an tia an insawi an insawi khawngaih thlak a awm a kha khan ral tlan tam tak kha min nghawng thin a ni kha tak kha ni tun hma atanga ih a tir ka sawina atanga machina tir lampangah pawh kan sawi tawh kha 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 a ni thin a ni. Chuvang chuanin raltlan tak tak kei hei keini ang te hi in pawh chutiangin kan nei lo maw kan rawn raltlan tak tak a ni. Amaherawh chu raltlan pawh mamawh lem lo a sum zawng hi an tam lutuk a kei phei chu ka hre teuh mai a ih khang ho khan kan hmai an rawn ti bal thin a a zia lo kan tihpui thin tak zet a ni tih lai te kha ngun deuhin min lo thlir thiam sak thin ula tih kha mipui te ka ngen duh cheu aw. Hrang hrang hausak thutna ang te tiang hi a rawn keng tel hnem em em a, chu chu a tha lo ka ti a. Hei raltlan mamawh tlan tur tak zet ti mai tiang a mamawh tak zet sahimna atana Mizoram lo lo pan ho hi chu chhawmdawl ngei ngei la ka ti a. Hemi tan hian sorkar hian ruahmanna fel tak siamin an awm hmun tur te an awm hmun te khuar se, ID te pawh siam sak se. Sorkar laipuite nen an thaw ho thei phei chuan a tha dawn lutuk a nih chu. Amaherawh chu kan sawi tak ang khanin a tha lo lam zawk a, advantage lo la ho hi chuanin a ral tlan a tak tak a mamawh tak tak tanpuina mamawh tak tak te nun a ti hei a tha lo lam zawkin a nghawng daih thei a nih chu. Mizoram pawi pawh an sawi lo, an sawi piah lamah ti zawk teh ang, anmahni an hnampui te. An chi leh kuang te pawh kha an sawi ta. Mizorama thlamuang tak an awm thei lo chhan pawh a nia. Hemi atan hian sorkar hianin fel fak. Khalai tak kha ni tun tumah kei pawh hei Burma mite ngei ngei pawhin an duh loh na chhan Hei comment tam takah pawhin lo hmu ang a, hei hi a ni ta a ni. Ih kan hmai rawn ti bal thin tute hi kan sawi thin a, khalai taka kha ih Mizoram mipui kan Mizoram mipuite kan hmai zah rual rualin kan kan hei kan unau tak tak te duh loh pawi kan sawi thin a ngai thin a ni hei hi min lo hriat thiam sak a tawng a tak pakin thu te hi ka rawn sawi lo a amaherawh chu hlau chung chungin thu kan rawn sawi a pawimawh si a ih mi huat hlawh turin thu hi ka rawn sawi hial a a zia lo a amaherawh chu tute theuh pawhin a hei keimahni nawmsakna tur ringawt kan zawn a thil kan tih hianin nghawng tha lo tam tak a nghawng rei tawh lutuk a hi a zia lo ka tih vanga I hmai khuhna mai mai atana min rawn hman thin ho hianin i nasa takin kan tuar a, a hrawm kan tih na lai taka kha khawngaihin min rawn hriat thiampui thin ula tih lai te kha i Burma lam atanga ka unau te pawh ni sela maw ka ngen duh cheu chu kha kha a ni teh meuh a nia. Lai takin mumal takin hma la se uluk takin a chhan chu tiang ang damdawi tih vel an chawk luh ang zawng zawng engmah sin si awm bawk si lo va chuvang chuanin a buaithlakna chin a awm a ai veng hrang hrangah buaina tunah te pawh enge kan va address kan va notice kher lo a tam tawh lutuk a nih chu chuvang chuanin sorkar hian hei hian uluk zawkin mumal zawk hianin hma la se tih hi kan duh khawp mai. Ahh ka net a chhia en zawh vek tum nak lai ahh khati zawng khan ni se la ih kinah a bul lam pawh kha ih kan han edit thuak thuak a ka net hei kei kan awmna hi net duangin a tha lo va hei khatiang kha ni se la hei pack zawh hman khatiang zawng nia khatiang zawng khan a ngaihtuahna ti thui a ah Mizoram mipui te pawn ah a hma atanga thu kha ka lo ka rawn sawi direct thin a in lo hrethiam lo thin a Amaherawh chu khangah khanin in pawi ka sawi nih chuan ngaihdam ka rawn dil tak meuh meuh a ni maw ka thusawi tawh zawng zawngah khanin in huat thu a awm tel nih chuanin amaherawh chu hmaikhuhna rawn hmang ho hianin tih lo ngam tawh ila ngaihtuahna ti thui tak tak tak.